Leitlangpui nula Siamsiamin FIR a theh luh chungchanga case kal zelah Siamsiamin nikhua a hriat loh laia video lo laksak tu leh midang hnena theh darh hmasa ber tu chu man ni tawhin amah hi Siamsiami thian tha te zinga mi khami zana a kawm ve ngei niin mipa kum tling lo a nih vangin a hming leh hmel hi tarlan sak thiang a ni lova, court ah hruai ni tawhin bail a chhuah lei lawk leh ri ni a. A chungchang tur hi rel a la ni dawn a ni. Ani bakah hian he video lo laksak tu ina a thawn darh hmeichhe pathum te pawh police ah an inlan tawh bakah an phone hi hren sak mek an ni bawk a. Kha video kha tute hnenah nge an lo thawn chhuah? Midang tu tu nge an pek tih te thlengin police te hian investigation chipchiar tak an nei mek a ni. Tin, Lunglei Police te hian Siamsiami video hmanga votu thleng khan tumah hmaih an nei aih dawn lo a nih hmel e. He thil thlengah hian Lunglei Police lam te hi beisei ang ngeiin an thawk chak khawp mai a. Siamsiami video lo laksak tu ber pawh kha public a a leak out tuk mai khan an chhui chhuak nghal nghe nghe a ni. Engpawh ni se, Siamsiami video leak out ai mahin a hnua a live zui leh dan hian chei zui a hlawh chho ta hle mai a. Mi tam tak chuan Siamsiami dinhmun ama thian tha zinga mi ngeiin nikhua a hriat loh laia video a lo laksak a, an thehdarh sak bakah amah vo zui nana hmang zuitute kha huat awm hle mah se Siamsiami hi khawngaih thla lahin a awm bik lo tiin a hnua a live hnaah tawngkam leh a thil sawi duh danah mipui beng a ti thlep lek lek mai a. Engpawh ni se hemi chungchangah hian Ka thusawi hi ngun deuhin mi lo ngaihthlak sak ula ka duh a, Siamsiam hi kan hriat angin hmeithai fanu a naupan laia a pa boral dan rinhlelh awm tak, mahse rinhlelh ngam chi ni si lo ang kha a ni a. Hei Siamsiami pawh hian rilru natna chen nei rawn chhan lenpuiin a nuina sawi danin a naupan zual lai phei kha chuan amah hi buai phah deuh thinin an mang anpui hman hle ni a sawi a ni bawk a ni. Hemi chungchang hi Siamsiami ngei pawh hian nikum daih tua lunglei a ka han zin tum khan min lo hrilh tawh nghe nghe a ni. A pa thihna chungchanga rinhlelh awm ni an ngaihna hian a rilru lam thleng hian nghawngna chin a nei mawn leh aw te ka ti a. Heti lai hian hmeithai fanu a nih vanga sawi khawngaihthlak chi erawh a ni chuang lo va, hmeithai fanu fel leh mi hlawhtling tak tak an tam miau va. Nimahsela ziak thul cheng lo, mipa tel lova chawi len naupang reng reng hi chuan nu hmangaihna leh zilhauna tam tak dawng thin mahse kim lohna riau an nei thin. In lo chik ve em? Siamsiami pawh hi strict taka pa khuahkhirhna hnuai atanga sei lian lo ni ta se hetiang hi a ni bik kher angem tih te pawh rilru a awm a. He khawvelah hian nu leh pa tunge tak ngial pawh hre lo, hnuchham in atanga lo sei lian naupang tam tak an awm a. An khawngaihthlak thin hle. Thil reng reng chu mahni chanah thlen hian mahni tawkah a na kan ti em em vek a, Siamsiami pawh a naupan laia a pain a boral san a, a nuin harsa taka amah a chawi len ngai hi sawi khawngaihthlak tumna lam ni lovin a vanduaina chi khat a ni te pawh kan ti thei ang. Siamsiami nu hi a eizawnna hi a eichawp dur a ni a, chu pawh pawisa a neih tam bik lo vangin tlem te te chauh an la thei a, tihian wholesale dawr ami chu an nufa tlem tlem a la ve thinin chu chu an zuar chhawng ve leh thin a, chu chu an eizawnna a ni mai a. Amaherawh chu bungrua tlem te te chauh an lak thei vangin an inluah man te, an ei leh in te leh thil dang dang te chhut chuan indaih ngaihna a awm bik si lo va. Ni e mi thenkhat chuan i zai thiam lo, an bawl mai mai che nih hi tiin Siamsiami hi tawngkam chhe tak takin negative comments an hnutchhiah sak nasa thin leh a, negative comments a dawn nasa thin em avanga rawn lar chho ta a ni te pawh ti la kan sawi sual tam lovang. Siamsiami bikah hi chuan i zai thiam lo, an bawl mai mai che an tih hi dik taka sawi chuan thu dik lo a ni hran lova, a zai thiam em em lova, an lo bawl mai mai thin pawh a ni mahna. Amaherawh chu he tleirawl kum la naupang te mai zaithiam lo leh an bawl mai mai thin hian a zaina hlawhin a nu nena an inluah man tur te, a nu damdawi man tur te, a nu nena chawlh nisa an ei dun ve tur te pawh a tum theih ve phah thin asin maw. Chuvangin Siamsiami hi la a buang buangin mipui hma a tawngkam hman te pawh fimkhurna chang hre lo, miin an khawngaihna turah pawh khawngaih hleih theih loh khawpa tawngkam thlah dah. La chhawih ve tak ni mahse thatna tam tak a nei ve a, hei hi i hmuh hmaihsak bik lo teh ang u. Kha video leak out ta phei kha chuan ruihhlo a lo ti ve thin tih loh chu eng nge maw thiam lohna a nei vak le? Amah ang khan thian sual leh phakar tak hnung lama a ruka min tih mual pho tum reng tu. nei ve ta ila, amah ai aia hmingchhe tur hi kan awm nuk lawng maw tih te hi inngaihtuah thleng ve teh ang u. A video laksak a nih hnuah tihdarhsak a ni a, chumi hnuah amah vau nan hman a la ni leh zel te kha. Khatiang tluka inhmuhsitna kha awm leh chuang dawn em ni? Tleirawl kum 18 mi lek tawn turah chuan a na tawk tawh viau asin. A rilru na lutuk. Chiang lo phel phuala a lo live chhunzawm a, tawngkam a lo thlah dah deuh anih pawn a awm lo hran hleinem. A rilru buai lai ber a ni tih te pawh hi hrethiam ve hram tiang u khai. Huat awm ber chu thian tha anga a ngaih, a thinlung zawng zawnga a rin ngamin sihal ang mai a fing chalak taka a hnung lam atanga a bei duh hi ni. A tawp lam han hnaih tai la, khawvel huapa business woman lar Kim Kardashian hi kum 2003 a a lar hma khan celebrities pakhat nena an sex tape a rawn leak out dur mai a, khami tum khan reh hlen ta se Tun dinhmun hi a thleng kher lovang, a reh lova, theihpat tawp a invawrh nan a hmang ta hlauh zawk a, mahse a nun erawh fimkhur nan a hmang thung. Tunge nih pawh khawvelin an hriat ngai loh Kim Kardashian kha tunah chuan khawvel ram pumpuiah hre lo a lawi an vang tawh khawp mai. Thawmhnaw brand company lar tak tak a rawn din chho va, a hausakna ringawt pawh 1.7 billion a tling hem mai. Cristiano Ronaldo a neih zawng zawng hi lei vek ta se, cheng mak ta duai zakua pathum zet a la nei thei tho tihna a nih chu mawle, turu rem rem khawp mai. Hetiang chiah hian Siamsiami pawh hi reh tawh rawh tia mipui tam takin reh tura an duhna hi kei chu tha ka tih zawng a ni ve hauh lo va, a chhan chu mihring rilru hi a mak khawp mai a. A zah lutuk a, tihian a reh chhunzawm tlawk tlawk chuan a rukin an hmusit zui reng tawh thin zawk nia mawle. Chu chu hringnun kalphung tak tak, bitter truth a ni tlat nia. Chuvangin Siamsiami pawh reh nan hmang lo se, amaherawh chu nun fimkhur nan leh ruihhlo sim nan te hmang ta hlauh zawk se. Chutiang a sim a nih chuan nun pangngai takin mihring rilru chhia a ni lo bawk a, a mukbang nuihzatthlak tak tak te kha rawn dek chho leh pawp pawp mai sela mawle. A mawl kan lo ti deuh a nih pawn eng nge ni vak. Khawvel ti famkimtu an ni leh mai. Keimahni mizia put ang vek pu tur hian midangte hi dah lo ila. A dik taka sawi chuan a ruh lang law law kan sawi dawn chuan Siamsiami ai chuan Zoram mipui rawktu kan politician dawheh lutuk ho pawh hi an huat awm fe zawk tih hi man thiam tlang teh ang u. Mipuite hian huat tur tak tak leh tur lo hi thliar thiam ang u. Khawvel chuan hnehtu a chawimawi thin a, Pathian erawh chuan mitlawm a chawimawi thin. Khawvel chuan thil mak dangdai deuh a zawng thin a, Pathian erawh chuan mi duh loh, mi hnawl hnu a thlang fo thin. Mi hausa pangpar khawi mawi zia chu ha hi a pasawi tham tling a ni. Mahse kawl ram dai tuma hmuh ve lova ram tuk tin par mawi zia chu Lal Solomon-a ropuina zawng zawng ten an tluk phak lo a ni. Pathian hian mi fel a thlang kher lova, mi rilru dik pu mi a ni a zawn fo ni. Chuvangin kan channel Tuesday Nightmare atang chuan Siamsiami hi a inawkhlum ngam tak tak lovang tih vel tawngkam elhsen tak taka tuihnih sak lovin a hun lo la kal zel tur chu eng pawh lo ni se malsawmna tam tak a dawn theih nan i thlah zawk teh ang u khai. Aw leh tawh berah chuan fakna hun inhmang ta zuai ila, ka nu hi nasa hnuaiah a sumdawn nasa thin avangin a vun hi a dum vek bakah vun thi, vun nung lo kan tih ang khan hun rei tak chhung a awm a. Amaherawh chu Mimi online shop te product vun ngona leh vun tinungtu damdawi an ti mai. Collagen box khatah bur sawm awm ang kha tha an ti em avangin an in ve chhin chu hei kan hmuh ang hian bur ruk lek a in hnuah ti hian a taksa leh vun chu hmuh theih khawpin a rawn eng bakah vun nung a rawn nei nghal tan tlat mai a. Mak kan tiin lawmawm kan ti em mai a, he product zuartu Mimi dawr te hi ka lo kawh hmuh ve lawk ang cheu aw. Mimi online shop te hian heng an cosmetic leh damdawi tha tak tak an zawrh. An products te hi 100% authentic vek a nih bakah original hlang sil chhut thlap vek an nih hlawm avangin an rin tlak em em a. A ei tawh leh a hmang tawh te apiangin an thatpui em em zel mai hi an inchhuahna tak pawh a ni a. Heng an products te hi license nei thlapa Japan, Korea leh Thailand ram atanga an lak luh a nih hlawm avangin chemicals leh side effect engmah a awm lova. Taksa huat tur leh taksa tana hlauhawm engmah awm loh bakah zunthlum leh mi pe sang nei tan leh typhoid te tan leh nu naupum te tan pawh ei ngam leh ei ngam loh chi pawh a awm kim hle a ni. Heng bakah hian mi mite hian vun enna khawl an nei chi kim hle a, hmaibawl, hmaiduk, hmaimum leh hmairawk bakah vun nung lo enna chenin an nei chi kim vek avang hian i taksa ah vun lama harsatna eng pawh i nei nih chuan an khawl tha tak nen an lo en cheng a, tichuan i vun mil zelin i vunina a mamawh products i hman tur chu a hriat zel mai dawn a ni. An products te hi a to leh to loh lamah lungai lo la, A man tlawm atanga a to ber chi an neih chikim vek avangin i budget mil zelin i lei tur mil chu an lo kawh hmuh zel mai dawn che a ni. Vun nung leh vun nalh hrisel tak nei kan duh nih chuan khawchhak nula tena an vun leh taksa enkawl nana an hman ber thin 100% original hlang zawrhna hmunpui leh License nei thlap ni bawk. Mimi online shop te hi kan lo be pawp ve theuh dawn nia aw. Phone number, 9366 159 025 An bungrua nei ang ang lo va check out a, amah Mimi ber lo va be pawp ve hrim hrim duh tan pawh Instagram lamah Mimi online shop tiin a indah e.